A pa ngai ngai chu lo ti khan i sawi ngai khan sawi mai mai. A nau khan a rawn bawl na zawng zawng in khan zan kha mu thei ve awm maw? Chuan a rawn sawi a, kan vaiin room ah khan kan nu fa ho kan chak a, chuan a rawn sawi chian a pa hi chu Evangelist ang pawn lawng a bawl lo, Lalisua. A ni ringawt ke ni atan chuan ka pa hian a pian thar hlima keini chu min vui a, keimahniin kan vui vui ve tawh a tia maw? Tiang ka tap tawh chen a rawn che keimahni pawh kan tap mahse ka tiang hle tawh a, a hlu lutuk a maw? Aw ka tia. Ipa thlarau chan a kan chan lo hi hlauhawm ber a kal in ka hria. Mahse tikham Pathian hi chu a lo lang mai a, kan tih tel hauh lo khang zawng zawng pawh khawngaihna vang viau lo a ni. Ka pa hi speaker ang pawn rawn awm hawl lo, vai bag ka ngaih leh thu a camp sakna ah pawh ni se het atangin hnuai hmun tak atangin a ni chung lam atangin a ti ve lo a tia maw. Mi del ah rin thil a ti ve ngai lo a tia khang zawng zawng kha Lal Isua san kei keimah chuan Lal Isua a ni ka pa hi Isua a ni a tia tap zung zung a ropui khatiang atang khan e a rawn sawi khan e rei a daih dawn lo chuan chutah zingah keini kha kan hlan ve lo a. Vaivut chu vaivut a ni kha kha khatiang te te khan amah sut pah khan hian ka en chu te ti hian engmah hi tawh lo min hmu meng pawn a meng chuang lo a meng ve tho tiang hle mahse tunah pawh Pathian khawngaihna rinchhan lo chu keini chhungkua te chu ti mai hi kan nia mahse Isua a lal ber chuan engkim hi mei in a awm dawn a ni.